Aw nachina kan sawi tak ang khan i thu pawh hi kan chhiar zawhah khan time an count hma khan second nga inngaihtuahna hun i nei dawn a ni. Tlangval Lalbiakfela Jeremia Group i thu pawh chu KTP thil tum pali te zinga pathum pathumna hi KTP thil tum pali te zinga pathumna hi tih a ni. I hun en ṭan e. Aw, Kohhran thil tum tih hlawhtling te mi a ni ta. Ka ta Kohhran in enge thil tih tum ber chu enge a rawngbawlna. Chu a rawngbawlna chuan Kristian thalai pawh tih kan tel thin em? Nang leh kei kan awm thin em? Chu chu ni. Chutah chuan enge Kohhran chu enge kan tana pawimawhna, enge Kohhran chu enge kan tihna chhan. Chutah chuan KGP chuan a thil tih a thil tih tum ber chu Kohhran kut leh ke nih khan nia pahnihna a rawn lang chho vek tawh. Chutah chuan nang leh kei chu kan tel ve a ngai a ni. Chuti lo chuan nakinah chuan he Kohhran hi midangin an rawn enkawl dawn lo va, nang leh kei kan enkawl a ngai a ni tih ni. Isua Krista tana rawngbâwl tur kan nih avangin kan theih tawp kan chhuah tur a ni e, kan lawm e. Lo awm hle mai. Tlangval Lalbiak Fela, Bobby a tia kan hriat lar zawk a ni a, kha A inbuatsaihna tha aniang a rawn sawi lai pawh khan a uluk khawp mai, judge te kha hmin a tum deuh nge ni a melh nasa riau in ka hria.